Ole, kan chen la ko lom le veka chu. O hei vuina chuan ei sim lam pang bok. Kan tilang le dona, kan mu pang le don bok ani. O hei, heng hong mang hian artui pakora kan lo siam don ni. Artui amo saber ngan lo chum phutang. Ole tu lo chuan hei artui han chhum tawh tu na lo khe dawn ni chuan hei chhang to pang ti noi a chuan hei pu sen vel ani a so ding khenga kan khe vek dawn ni ti lang vek lo me ang hei artui han khe so tawh hei ti kan lo zai nga kan lo zai noi dawn ni kan lo zai noi nga a tui vi a wang tui lo thei lo có điều quan là dây nói có điều vái kan hei kan zai noi vek tawh tuan chuan hei pu sen hi kan lo zai ve thu ang có điều kan zai vek dawn ni pu sen kha kan chan zo tawh chuan hei hi dania na nia chuan hei so thing chuan hei mu cha hring kan tela chuan hnuai khan elo nga artui kan chan di phania tuna masala vel kan lo tel dawna masabera ayeng chuan hei hi chi nia hei hi elo jira chuan hei moida mutia kan mix vek dawn ni le hello mix potang le tu chuan te kan lei photanga hetian kan ngak sa wang dawn ni le ngak sa photang le kan mix zo tawh hei kan ti bum ngal veka ti hian chuan tu chuan hei artui kan chuk ke nga buding kan chuk ke nga tu chuan hei lo kan pakora kha rian chi nga chuan hei chhang tawp kha buding kan kang vek dawn ni vain yang vek her lo me ang tian kan kang min tawh tiang an suan dawn ni mu tui vel to khop mai mu suan vek ang hetian suan zo tawh ku tui vel khop mai hetian kan lo ei nga lo muk bong kha dawn ni O hei, kan lo ei ngal don ani. O hei, khuate vot to sia kan lo in thuam phui deu ni hei. I classic te ni ve to sia hei a vot khop mai ke pok si tlang deu le nga la hei. Lo ei nga lang le. Ei chin don ni ting mel vi o hei. Hei tomato sauce nia. tui khop mai Tiếp tục hei. Tôi sẽ đến tươi mày. Tươi khóc mày. tui liên tục Tôi liên tục có vàng ngọc ngày nó sẽ lâu. No, ei về thâu đồ nè.
ăn xỉn là phải chết vét hả đủ tao khoa tăng cần ai lại ăn thì lòng xìm đủ vàng in cần ai lòng bao nhiêu video ta một lẽ thôi thôi đâu bye bye